Brian chuan cartel member ho te chu kothera chuan a na samaya cartel house chuan anin ka boina a Fapa nei chun an tha sakwanga thinrim emin anni ho chu a mani chuti line gang member te chuan kholaya an mi mu apiang chu an ka phei pop zela an mel ma polte an tha fu tak mialin an ti ani gang te kar chu Brian tlan na lama chuan chak takin aron tlana Brian chuan man mo takin man ruwa adap ruaya thirtlon pakhat a mu vele chuan kar lo thlen hun angak ta a karin abularon thlen chuan Brian chuan thei to pa kar malam dar thalang chu lo wa in a ke chuai nge a achunga chuang te chuan Brian chu silai nen an zui ta chiam maya tlan na tur na ilo thleng thakin an zui ani kara chuang pakhat chu ron chukin an ka hliam to Brian a bang hung na thir le na tang mek chu za ngai na nei me lavin a shoka aka ple pop maya thi turin aka sanzui ta ani Brian chu dam doi ina zaitura shwai ngal ania anupui saya chuan adam chwa be seilem lo takin pon lama angak meka doctor chuan silai mu ala chhuaka a hliam te chu a thui saka an zai zo nu chuan detective Dennis Lawlutin Brian chu biak atuma masi alo la har lawa wangin a card ada a chhuak le ta ani atuk zing alo ni a Brian po a har chhuak ve ta a anupui chuan lim takin a boy pui ngal vata tui in turte a pethoaya chumi nu chuan Brian chuan kal a hantum china har sati takin akal chok na alati hle ani anupui chuan adam chhuak ringot po chu alom ema nima celebrant chu ala chaklo wangin atluta ruaya chumi nu chuan dar thalanga ain ena a thinrim le rilruna boxi chu awak a hantuma ma se a o a chwa theita tlatlo Brian chu atong theina turin battery manga ri siam chhuak thei electrolytics kholte takte chu an peya a han mang china ma se thinrimin apai le maka engemo chen nuwa chuan damdoi ina tangin chwa ania anupui chuan a shwai ho ani an ho khonga chuan gang member tele nau pangte a muwa a thinrim a zwal hle mai Brian chu atong thei talo nen an no pa chuan ngoi rengin anin chu anin khal thleng ta a inan thlen chuan ama a Fapa ama lo muak ze chin tu kha amit tha a aron langa aril ru ana thar ngoi an kot beng cheng ve tak chin te kha are roi to a in chungan han lu ta living room a chuan gift la hon lo le Christmas tree te chu angai yin alo la oma Brian chuan a Fapa thi na chu shethiam lo zetin atap chhuak ta homa anupui chuan lo ka in nem a hantuma ma se a nem so si lo Brian chu room danga atlan lut le a alung oi thengang lo chuan athil mu ang chu apai thabuan buana chuta athil pai zinga chuan chanchin bu pakhat mu in achara a han chiar chuan gang hovin mi panaw pang pakhat nun na an la le ta ti thu alo in ziaka thinrim takin chanchin bu chu apot thlera chauka a lutin zu bottle ala a ina ma se alem thei thlot lava a chak chuak le ringot anupui ril ru ha chuan mitui la zoi zahin a en topa ngoi rangin Brian chu room danga akal le ta ani atuka chuan Brian chu a Fapa room a akala thil engkim mai chu angai rangin alo la oma a Fapa khuma chuan mu in a Fapa chu omve angin angaya ma se amit thla chau ani to si chumi nu chuang kota chera achua a Fapa ain fiam puilai te angai to a thil thenni po khan an in kota a Fapa cycle khaldan azirtirani geng pani te chu in kapin an ron tlan pheya a Fapa chu an ka hlum sakta ani Brian chuan thut mai chuan omzia anei don lo ti asia a workshop a aluta detective Dennis Sakart khamu chhuakin a office lam apan ngal nima sela detective chu office a om lo lai tak alo nia Brian chuan wanted poster a in tar zong te chu a phone in thla ala a chung zinga chuan ama kap tu po kha a motel bok detective Dennis alo thlen chuan Brian chu elevator a chuk tur chia a muman
ina thlen vele Brian chuan banga geng ho thah alak te kha tar chhuakin cartel ho laka Phuba Lak na tur ruam manna asiam chanta a December ni somni pali ma nge hin athat man vek turani ama saberatan a inchunga gym asiama atak safitnan atiani thati alo liama chemte mandan video te enin azira Brian chuan fast car te alaya garage da in a upgrade bok Brian chuan ni tin in soi zoi le in swaldan azir renga aril ruwa chuan Phuba Lak du na bak a om lawani saya chuan ni tin maya apasal omdana mu chuan a hlauta dewa a thomno te prekin a chwa santa daya Brian chuan silai ka te zirin manrodang te po a leibe zela a kar leipo thiam taka control thei turin khal kwal vel dan te azirna sa lebok tha enge mozat liam nu chuan Brian chuan cartel te tompuk azong chhuak ta a an how to pa ber playa le abial nu te po mu in a en thla zela gang member pakhat run chhuak chu mu in ani chu target ma saberatan athangta ani thlatom tak chung a training nazara chemwai te silai man te le inswal te athiam to hle a Fapa that tu te beiturin a in pe to hle ani tundin muna chuan gangster te tan po machon a hupur om to viawang le ni khat chu Brian chuan dora a Fapa ang rual hi amua akwa ngoi ngoya ma se no pangnu chuan a Fapa chu apom vata akal son tada yani chuta Brian chuan kara alu don lai takin cartel boss le no pang ho infiam amuta hlau mai vi hlum ngal achak le na a ma se no pang hawin an hwal veka wang chuan a in sum le sham shamani December ni somni pathum ani to a chumi zan chuan arwa man na siam sa angin Brian chuan gang member pakhat ama a alo chin chia to kha amana a basement a chuan a ton beta Unported chungchang a shiat ang engkim ziak chhuak vek turin atia masiani chuan a ziak tu hau lau mai ti chuan Brian chuan chemte nen awawa chupa churon thok thutin Brian a kia chuan avit ta pop maya an pani chuan anin swal tangeng mai atopa Brian chuan atuk zal thai shamani atuk chu December ni somni pali ani a Brian chuan ompho aha a suit nen amamo tur zong song ada a ina chwa san ma chuan anupui saya tan le khathon aziaka a Fapa thlan to in gift ada bok chumi zan chuan detective Dennis doorbell chu aria awa hun chuan akong khar bula chuan Brian man tak kha alo oma lekha le thil poimo tak alo om tel bok Dennis na han hun chuan Brian an asya tur poimo zong song alo da khom fek alo ni Brian chuan a motor khal chuakin kothera chuan gang member tena mi pahni an soi salai hi awamua an soi saknuwa poisa te an lak sakzo hun thleng a ena ti chuan an tlan son chu kara umin banga anor beta anjinga pakhat chu kara tang chuan avita pakhat jok chu kar chunga zuangka yin Brian chuan the thlak atum ngata nima sela kar chunga tangin chupa chuan aron be sham wangin Brian chuan a pistol chuan akap hlumta ani atwal tha masak berani awangin Brian chu a omanuam lo hle a alwak zuita bor chumi nu chuan gang enti boina a avakala chuta chuan police me che pakhat in hliam amua
ti chuan a car chu a kwal zonga khalin a silai mu a kap chhuak pa char bok officer omna zona chuan dengin alu tir don vele chuan an lo ka fu ta hlau maya chu meiche officer chuan a thi pha ta ani chutia a chen dan vel chu mi pakhat hian alo record char hi alo nia Brian na hmu chuan phone chu alak saka chu gang member aka plum lai chu ala chhun zoma a video chu an boss player nena chuan a thon zui mak cartel boss chuan chung thil ti tu chu Brian ani ti asia in aluman a chiara chu vele Brian na ho kong chu in na le in ka na hmuna a changta chuti lain detective Dennis chuan Brian an evidence a thon te chu a en non le a ti chuan geng khom na lampan chuan a chhuak ve ta a ami ten beyan tok na sa hle ani ti sha in player chuan a ho te chu a kau kir feka chuti lain Brian chuan building pona geng ho khom hun angak ve mek bok a Fapa toy khalchin a ken chu ari ngai thanon le in an hun man ho te angai to chhuak le a asilai te chu kaw sa vekin ada a gang member pakhat phone lak sakatang chuan player in a hote a ko khom thu chu a ena Brian chuan bike khalin gang ho khom na building lam apan ngala garage chunga chuan to lutin anin kap zui popa a bike gas leak churem changa la in a shotgunin a kapa a puak ta pup maile in chung lama chuan an boss chu hadam fashion mahin abial nu nen an lam duna Brian chuan alampana lo kala piang te chu a that zela hunrei tak alo zir to in beidan shang te a han man meu chuan gang ho chu ama a ding thei reng an omlo in chung berathen chuan abom siam chop mangin thang akama akam zovel ti a cartel ho to pakhatin aron muwa anam thlutapa anin swale ta shep mai atopa ero achang to pa nge chuan athat le ta sha mani chuti lai chuan detective Dennis alo thleng ve che a gang member ruang hlir atok chawa an boss omna lam apan zela ama lodan tumtu te po chu aka plum ve zel Brian nen anin mu thoya ti chuan changrolin gang ho boss omna alu tum chuan an ve de a ma se meiche pakhat hian alo ti boile ta thlat mai atopa chuan adu na room taka chuan Brian chu abai lut thei shama ma se avesa chuan silai mu adon nem em wangin atluta a player chuan Brian a thaton chep ti a nunglama changin Dennis chuan aloka pa chulai tak chu Brian chuan rem changa la in miswal pa chu abo thluta chhuaya anek zui popa arek boka phuba chu ala felta Brian chu alet topa a Fapa chu ladam ni se chuan ti in amalam hun tur te angai to a amit thla zuya movie to pa chuan Brian no pui chuan a Fapa thana Brian le kha thon zia chu a chiara adam chu alo tak hlawa chiara ta na azia kha ani a chiar zo chuan amit tui shuhulin thlan chu akal santa a movie chu atop ta ani